Tiaw masa lama khan assessment siam dan te course la lesson siam dan te kan zir to tun tuma hian assignment siam dan kan zir ve do ani assignment hi siam hi a hau tak ang ring ve viawa amai ro chu siam thei chu na tha assignment a chuan zir lai ten until tina an work te khatiang kha an upload ve theya chuwa chu atangkai thei viawa chuan assessment evaluation tina te om thei bawk ani chuan hei kan course khan ya kan course a hen assignment kan siam don chuan hemi hi helai hi assignment siam na ni hei kan click anga tikhan assignment kan siam the du chuan heta aniwa kalin assignment hi kan siam thei bawk ani ti chuan azir tir tu han du chuan hei kan hmun certificate te po siam theya chuan assignment hi kan siam tur ber ania ti chuan assignment siam tur chuan tilai hian kan click anga hei hi hemi lem hi kan click anga chuan ta hian assignment hing tur ha antin assignment in English kan assignment hing tur kan zir mega English 2 te po ti taila chuan kan enter tia kan enter kan huang hian enga mobak deuh hi chu om ve ta hian chuwang chuan khatianga lang thei heta tang hin siam thei tho ania mai ro chu enga mo problem a om deuh hleka wangin heti lai tang siam lo hian heta new atang hian ta hian assignment atang hian assignment thar kan siam thei ni ti chuan ani lo point ta hian kalila assignment a hian ti chuan achung lama helaya add new ti ang hi lo om ve don edit course ania edit assignment a in tianga add new a in ti bokang ta tang kan lu chuan new atang hin siam ta mai ta la ta hian new assignment ti ka click anga khatmi ka click zo khan tap thara ti hian ta hian assignment kha aron lang don ani ta hian kan assignment hing tur kha kan jek menga chuan hun kan helo nan ka siam to sa hi karon tar lang menga ta hian hei kan siam to sa kha English assignment hi tiang atang hei kan hmuan assignment new assignment atang kan siam ani new assignment chu hei hi alan dan ani ti chuan ta hian assignment hing he kan jek menga tinan English grammar te po ti la ti chuan ta hian do this assignment emo download the assignment file and do it ti emo te khatai ta information je na tur ani bera ti chuan kan assignment file tur kha entinan thalak te po kan hmang theya PDF te po ni theng chu khatiang kha Microsoft Word document te po ni thenga text file ringot po ni thenga add media ti hi kan click nga ti khan heta hen upload file satang hen thar ha kan upload the ni du chuan ta hen kan upload to sai ka hmang me nga hi CC guideline ti the internet nei nei ti khan hi an lo download anga naw pangin ti chuan chu ta tang chuan assignment khan lo tianga an submit ve thei don ni ti chuan ta hian hei thil neu kan hmu assignment introduction about assignment ti te hi hetiang te ziak kher zel la informative ya assignment hi nithum chunga zo tur ti na ne duration a hian amak put za te chuan a pass mark te kan danga retake thei niam assignment kha ti te file ang zat ngen upload thei tuna hian file an upload thei chu pakhat ani hatian eng file ngen upload thei kan hmuan JPEG text ti te zip te PDF te doc te docx te PowerPoint thlengin upload thei ni ti chuan size limit hi tuna hian kan hmuang hian 2MB ai lian tur ani lo ti na ni an upload now point upload kha khatiang khan ati the ti chuan headline publish ti kan click nga kami kan click zo kha chuan assignment kha emi assignment list a kan hon le khan tiang hen lo lang mai don ta ni kha assignment siam dan chu nia ti chuan kami assignment kha heta kan course a hian kan la lu tu ni chuan ta hian kan course a hian kan hmong hian hei heni ta ti hian select items kan tianga kan ti hian hela hian hei assignment tap o ma hemi hi vatlik le kher tur ani tia kan vatlik khan ta hian lo lang mai don ni etian English assignment ti kha select thei nom ta tuna te hian ti khan add ka tianga ti chuan kha assignment kha kada lu thei ti na ni ti hian hei assignment chu kan hmon le kha bulema pencil in chhunang in alanga hei assignment ani ti chuan assessment a hian du chuan assignment te po kha enge assessment kan hmang thei ni pass mark kan penga ta hian hatiang kha assignment siam dan chu ni ta ti chuan hei kan assignment kha nia chuan assignment kan delete du ni chuan china kan hmuang khan heta
assignment lisa or line press kan tlika assignment lisa lang ta he trust the nia tan kan edit thei boka hey quick edit ti te oma quick edit ti chom ya bera chon password ten assignment ha kan protect theya du chon pending in kan da theya in publish lo te draft ang tin kan da thei ti na ne khang te pokha ahun a zerin kan tang kai pui thei vek tu thil ani boka chon publish date te and time te ati thei boka quick edit te khang kha assignment khoi dan tlang pui chun ya ti chuan kan course khan chin khan hei kan lu chin bak lawang ka te mai certificate he du chuan kami assignment ti zo te po han certificate kha siam ve te ta hen certificate kha in design a design na man ru ani til harani lawa kan design me china tiang hi kan trek lu ta na course mi ngalanga student name ne nga course and ti te tiang khan ta hen du chuan result te po kha atar lan thei ve don ta ti hen edit ta tang khan du chuan en vessel the he tunain edita kaluta kami certificate ka assignment bi ka ating lo ni ta hian kan huang hen he hian he du kan record he course min khan ni ta kami an ngani an mark an certificate ang kha ti kan siam ve the course top ni course entran ni ti verified link ti te om ta atiang khan update ti le mai tur ani ti khan he track class zel the student name te pu pa dai dang du chen ti khan track class zel the ne du le lo chuan ti khan helai rang delete le zel the bo ti khan khang kha a certificate te po kan design ve the ti na de bani ti chuan he collection he chu kan soi to internal course dang keima internal keima big course dang kalo nei ta chumi ka course dang ho chi ti khan hun khata khan kada khom vek thei ti na da khom na man ru ani ti na ni ta hang khan ni deu me te han assignment hi chu ani na taka chon man vak lo po poi lo nga document upload vel te kha boi thak thei nau pang upload ve zel ngai te le an upload zong lo review zel te kha thil boi thak taka ni ve te chu wang chuan hemi zo ki mang tamila khui sa tang hen online in direct in he chu assessment ati vek the wang khan atang kai so view mai thei ni hei chuan hei hi chu kan soi khan lesson to pane lesson chu video po ni theya thu po ni theya image po ni theya tiang kha thil chi rang khan thei po ka ti khan kan publish zel tur ani po ko ni kha tiang kan ti zo khan khang kha kan video course siam dan tlang pui le online lan press course kan siam dan tu tlang pui ne zo na le har sat na te nei an nei chuan khang kha hemi a course noi lama comment atang te po khana zo thenga review te po khas ti ve thei bok don ani chuan hemi course dan bi khen forum kha kan on bok nga heta hian hei kan mong hen forum enable forum kan tianga khami forum atang po khan engani a forum hi a course a khana lang bok nga forum atang khan zo du nei chana zo thei bok nga em tinan announcement te hi om le ta enga mo thil chan chin thar deuh te om chuan ti khan announcement te po hi aman le sel thei boka china forum ka soi takha chu hemi course chung chang tuna kan video kan ti kan siam me khi hemi course chung chang kha zo du nei chuan kami forum hi kan enable venga kami forum atang khan a zo zel thei don buk ti na ni